ole rapchung channel minlo thir saka minlo ngai thlak sak thin tu te in zawa in chibai le vek ole Hebrai wal Abrahama episode ne na ngai thale ang o guti ho an lo thok ta Euphrates luikam marlama tanga ron thok chuak tanin luikam ron zo chovin urlam hoin an ron kalzela Hebrona thuron shil tu chuan tuna an omna wadi sabot ron thennan hian ni ni lai ala du tur thote aron soya terate omna puan in lian tak chunga chuan guti ral lo ma chondan tur relin tera ho chu an ri lui lui maya a chung bo ruak po alum hle ani mun sang sanga tanga ron kal le nam sang sang ron fuan khom an ni awangin ngai dan in anglo tak tak an ron din chwa pui hlama an omna tlang bul thut vela tlang le tlang in kara kong om sir tona lungmun om zui chu an mel ma te lo lam bun nan hian a tha hle maya tlang chu sang hle ma se abul vela lung khok rok pui pui chu sipai ho tan tran lo kho na atan le lo bi ruk nan arem em bokani ti chuan thil dang dang an rel nu chuan an ho tupa beratan tera chu an thlang ngal boka heti zo zai sipai hi tera hian voi khatma ala ho ngai lova ma se an ho tu atan an thlan vek awangin ho tu chan chu achangta ani Abrahama chuan apa chu achuang hle maya achunga rin na lian tak a ngat bokani apa hi paro thap tak ni ma se aza omna englai po in ahum him thina chu wangin a hnuaya mi te po in ho tu enin an en vek theiani hruai tu ro pui dang te ang bokin han en reng reng hian hruai tu atan mitating ema za omna anei ba ka inrin tok na le huai sen na anei te hian ati chungchuang bik em bokani tera chuan akova mo phurna ri tak lo in ngatta chu theihngil har ati hle maya afapa harana thi ngama let reng chuan aril ru akap lo thei bok si lova afapa hi athi vai phei chuan an hmalak na zong zong te chuan omzia enge aneyang ti te angai to thina ni apathian nanara chu ti lung oi tumin theito pachwa thina nasataka angen chiam po in afapa chuan that zai arel thei si lo o nanar engwangin nge heti taka rin hlel na tharawin min tuam tak mai le karing che a karin na che chu kafa panun na hian min thleng sak donem ni ti hel te in atong trai thina ma se a chan na engma aron thleng thei si lo apathian khopui urven him tum lova atlan che santa ka wangte hian apathian hian phuba ala emni don ti te chu angai to rau boka ma se tu na zong amari la ra nge in hliam pui tuara ur khwa a thian tele apathian nge ngai dan po adon phato lovani heti tak hian a thian tele apathian ngei po phatsan angin langma se apathian hwal him na chu amamo laiber ani loi si a zan ina tha in a mel aron lan tir tang hian apathian chu alaka athin rim lo ani don hi ati a guti ho chuan Euphrates lui marlam tlang bulvela ron kal chu chak lo hle ma se urpan na turin kong dang an nei chuang si lova anni ang sipai tam tham han kal na tur chuan kong zau an mamo awangin he kong lo hi chu kong zau tha a om si lo ur kho pui ron pan tur hian kong khat chau an nei ti po in reng ma se chu kholal pa sargonami zia an hriat awangin he kong hi lungwang zetin an ron zo chhota ani tera chuan indo mi sang sari zanga vel zet chu mun tam taka then somin guti ho ron kal na tur kong sir to ka alo om tira anral rel dan chu afin thlak hle a hriat awangin tera po angai a tha hle ani sangong seite chu ral be nan man tlak tak tak lo ma se sakor tha tak tak tam tok tak an nei boka chung ho chuan zana an rel fel vek to angin ral chu an lo ma chon masadon ani tu te ma in an lo lambun an rin lo wangin guti ho chu an thla amwangin an thom po a tha hle maya a then te phei chu an zai dual duala a then te chu an nui thler vak boka an ril ru chuan eng hel chete po anei lo teraril ru ero chu arit hle thunga an do tur te hi mi huai sen le
in do shat khokeng engma poisak nei lo khongai na chete po pian puilo an ni si a in thunun na an ta cham ema an hmel lan dan ringot po atri bai em wangin an hmel ma te po an zam pha hial thin si a ral hlataka guti ho an lo lan atang chuan terapol te chu an lo in se ru tan to a an thodep dep to mai ni terale hebrona chuan an hmel ma local te chu lobo thut kha an tan thaber tur an ngaya chu wangin lobo masatur sipai te po an thang uluk hle nge ani Abrahama chu heng mi te kai hruai turin an thlang boka ani kai hruai na hian sipai te chuan a in dotin an hmel ma te chu an bo dona a o chu an ngai chang reng don ani na hora po alo om mai don bik lo Abrahama ka izavengin mi thanem tok tak nen an lo in ral ring renganga Abrahama thu apek vele an ni po an ron thok ve nga lang guti ho chu an lo hnai tak tak ta a tuna chuan an pumin an lang thei to a engma eng hel le lungkham nei lovin hlim emin malam an ron ton phei zelani Abrahama te po tuna chuan an omna tura theu an in sem dar vek to a amit mein in ral ring to turin a ho te chu a han hril le a ho te hi mun rang atanga local an ni hloma wangin an na tho thin le an pathian te po a in anglo hlom em ani a then chu thingbul le lungbul pathiana bemi an ni lain a then te chuan ni thale arsi te an bia a rannung pathiana bethin po an omnwal bok an lo puitlin na ramin azira wang te po anima na ma ni sahim na zondan ko nga ero chuan tu ma zirtir an ngai lovani Abrahama chuan ral hlataka apa ding chu awa mu theya a he apet ru treu mai a mu chuan a hun ton mekin adel rithle ani ti hi a hriat thei mai ani ketam tak pen ri thup le nui ri bok an hriat chuan alo chang tu te chu an in hum ru a an pon fen an soi chinga an za et to maya Abrahama chuan a hun chu a thleng tak non ta te han hriat chuan apa ne na tanga chakna tharlak tum ni om takin apa chu ve en le zoka ti chuan zai zirin ami te chu anral thuam apa ya tanga phoi turin a hrilta a Abrahman apa thupek chu mitla son lek lovin a en renga ti chuan apa tera chuan aban phar chuakin apani chuan leilama na takin avai thla a an che thun alo thengta Abrahman khaile ati rualin sokor chungchuang te chu an omna atang chuan an dok chuak ngal zok maya an hmel ma guti ho chu an bei pheita a guti ho chuan an rin lo lutuk maya lambun an han tok tamai chu an phili buaina satamaya an rak chel chula a then te phei chuan an chunga enge lo thleng ti po an hriat ma in Abrahama pol te kota an tlumana an hmel ma ten an ron bar khai chian em wangin an tan mun chu a phet ngal tlat maya mule malpo an nei hlei thei lovani ama zana an lo rel to ang khan Abrahama sipai matong ho chuan guti ho chu an vati chi ai ta chiam maya pol dangin an chi ai tlan dar vel te chu an lo chuzui boka guti ho po in tran an lo kho na samaya mitin chuan an bul hnaya mi te chu an tuk chor maya ni na hora po in apol te chu hruain dinglama tangin guti ho chu an ron nor thlabe a mun sang atanga an ron nor ta ka wang chuan guti ho chu an tran mun a phet tran ta hle maya Abrahama pol te chuan guti ho be nan hian feisei tak an hmang bera in pom chilna ne ro chuan ngon hnam hriam ton hi an pai theu bokani an hmel ma te ral khata sainan chuan thal an hmang ve thowa ma se guti ho thong chuan thal an chelek ve ngai lo thonga guti hovin an chelek ber chu hreipui lian zet luni hriam ton nei hiani a an hmang thiam em bokani an tumber chu an hmel ma te ke valiam masak phot hiani a chinghnia in asa se turte chu an ke hnung tha an cha sak phot thin ang mai hian heng guti chinghnia pathiana be ho po hian an hmel ma te ke tha cha sak phot hi an tum ngar thin ani Abraham le apol te hian hetiang taka in be na rap thak hi an la tok tam lova guti ho phei chu
an lama chon tam lo wangin an ni po an tran mun a phet ve lek lek thin ani an bul lok lok an thian te guti sei puin an han chek chor chor mai te le an bul lok lok an thian te guti sei puin an han chek chor chor mai te le thi sen chik zuai zuai an han mu te chuan a han ti zam lek leka ati hlum tu an ni lo vai chuan ti hlumin an om ngei don ti an hriat renga wangin an thatop tak meu mewin an tang tlang ani guti ho chu an tamba ka thi tha atang an ni boka chuti maya han dar chi an ni ozong lo maya Abrahama chuan apa lam chu hoin sipai an lakhek thathar dang chu ron chhuwa le turin a han ti a teran thu a han pek vele sakor zarwal chu wadi tlang panga tang chuan an ron lim thale ta a heng ho hnunga hian feile phokeng sipai zarwal te meu mai chu an la ron kal thup boka an in beina mun an zuk then chuan thatharin guti ho chu an han nor vele ta a tuipui phone in chok ngul ang mai hian an ma ami te chu an thak ngal zat zela guti ho chuan hetia thathar ma chon zel chu an tlin ta bik lova an chan a che zota a tha an tha lo thei ta lovani an din mun chu a chiat to ema wangin tolkirin an tlan dar zota a heng ransa ang maya mikol sen ho hi olsam taka hne chi ero chu an nimol lo mi hrat khokheng huai sen em poisak nei lo an ni a she omna chitin rengin anwai zal to an ni awangin she oma an tuar chel em ani khopui a in thingtlanga khosak an du zoka ramwa le sapel vel chu an nuam ti berani mi puitling te nan chuan a fin kherek na te a ver ther na te mani tang ma a hai thiam na te le anun ron na te chu an te fung man berani an mani thatna turani don phot chuan engman ruwa po man athiang veka an mani ba ka midang thatna tur chu an ngai tu ve ngai meu lo an non pom pui chu ransa le mishing ve nan an hmana wangin an pathian po ransa azonga fingver vek le ko hamber thaler ching nia ani ti chuan ral an be po in an pathianin asa se tur a be thin angin an hnung ke tha hrui ti cha sak phot chu an tum ngar thin ani an in cheina langsar ber pakhat chu ching hnelu lukhum anga an hmang thin hi ani an ching hne tha khabe chu balin achung lam chu lukhum angin an hmang ngala chu moi an ti em awangin mitinin nei an tum sham thin ani hetia nga rap thak taka an in che wang hian an mel ma te po an jam pha ve fo thin reng ani guti ho an tlan dar tian han mu chuan Abrahama pol te chu an phur thara ne na chu an kuta omta ang main an hlim ema voi khat dang tran han la le se chuan an mel ma te chu an dar vek thei to in an in ring ani tera chuan ne na an chang to ngei don a hriat awangin a hlim ema tuna chuan a fapa a phuba chu lak sak don ta a in ngai ni a omna thanga a fapa ten guti ho an dar vel chu mo nom ti takin a thlir renga a ril ru chu lomin a khata a bulading heprona hena chuan ka pathianin malmin somani hi ka chunga engma lung oilo na anei lo ani che kang nanara chu a chhia hlo chunga hian alunga oya za ngai na aron lan tirani hi ozang tak hian a han ti a abulami chuan a chan ma in terabok chuan o nanar phuba min lak sakta ani hi urkhwa a ipui thiam hlemhle tak te thei ngilin kalam ilo hoi te si a van lam en chung chuan a han ti le a heprona po nanara betu alo ni ve tho wangin chutia apu in a pathian a han fak chu alo amen pui ve hle nge ani tuna chuan guti ho chu tlang panga an tlan dar zo vek to a Abrahama sipai te po in ralban san zai an rel don tran to a ne na chiang le zwal mu tum ni om takin terale heprona te po chu cheson mai lovin an din na nga ya an lading reng thunga tera sipai cha khom tang rual ho chu an hlim em maya an lukhum le an puan te van lama sang tak avorin an audur dur hloma a then te chuan chibai an in buk nuk hlom boka hetia guti mel ma te hne ta a in ngaya
lim ema ne na loma an aw vak lai le guti tlan che hovin tlang pang an her liam che ti hian thom dang maktak guti ho tlan chet na lama tang chuan alo ri chuak le tatlat maya terale apol ten thom omna lam an va thlir phei chuan guti ho amaka tam chu tlang bula tangin an ron tle chuak le ta dul maya thom maksak pui chho in an ron au thler na samaya an tam zia la chu han chiar chi zia zang an nilowa tlang panga chuan an ron khat phei mup mai ni an sei pui le ngun nam vilik chungin tlang atang chuan Abrahama sipai te omna phai tual lampan chuan an ron chim thata hum maya Abrahama le apol te chuan ne ngei to a an in ngai wangin an lo lung muang man to hle maya ma se thom tri bai omzet main aron deng le ta thong si a ne tu chan changa an lo in shet lai tak le ne na puan zar an lo po phar lai takin an rin lo na lama tangin an din mun chu alo in ling let zota ani Abrahama chuan chutia an mel ma ten an han bara khai le ta thut mai chu hriat thiam har ti em maya ami te chu arang thei ang ber tlan khom turin a han aw tuara guti hola chuan an thanei zong in an ron thato boxi a karlova Abrahama pol te chu guti hola ka tamfe an tlutamaya Abraham tlan khom tura thu apek po chu asot tameu lo guti hoin an ron nang ching man to a thei ang an lo inven angai to boxi a Abraham ten an sipai khe khalsa te thenga an lo chhuwa to awangin hantang thei an om to lova guti ho thathar le mishing tam lutuk chu ne ngai na a om talovani ramtina thisen alwang ze zui maya guti ruang le Abraham pol te ruang tlu chu a in pol sop nul maya terale hebron te chuan an thanga an pol te le guti ho in noi vel chu an thlir renga guti ho laka an mi te an tlan chelai te le an kuta an thi phok te chu rap thlak ti in an en tlok maya hetia an rin lo lutoka an din mun lo in thlak ta thu thi an the thiam theilowa khoya tanga guti ho chu lo chuak nge an ni an ngai to phalawani Abraham chuan adin na pia loka sakor to lai lir tlukhai khup thruai chu ena a han bi chian chuan a u na hora alo ni reng maya na hora chu a chuan na to lai lir tang chuan a in vor chuak lopa a pi alung bula awa bok thor maya alo ding chuak le wata tlana han tum chuan a bul loka guti pakhat chuan a sei puilek chungin awa bo pheya aron nang ching manta a na hora chuan a thei angin alo belet ve a ma se guti pa chu thathar ne na ron thok ani awangin na hora lu hai chung chuan a khan lo hle maya a keding lama hliam ator ta hlau boxi nen adin mun chu a chezota Abraham chuan a ule guti in be chu a thlir mai thei ta ozong lo maya a sakor to lai lira a fei thia chu a phoi loka guti pa in na hora tu lai che tuma a sei pui atin oi lai tak chuan a hnung zanga awa kho ngeka na hora che tum tu pa chu a euzoka na hora bula chuan pai ang main atluta thor maya Abraham chu a u bula awatlan pheiwata awa boi soma a u chu alo in hliam na fu maya a keding lam chu atliak lo chau helo ni a Abraham chuan apuan pot therin a u hliam chu atuam sak sok soka a sakor to lai lir chunga hlan atum lai tak chuan kapu karonti puyang che ti ri hi a hretatlat maya Abraham chuan a mai than tui lo luang chu a han hruhul poka midang chu mani sahim na zonga tlang lama an tlan chhat sup laya hetianga tan pui du tu o a han sia hi alom ema tu nge ani po en chuang lovin hei min han tan pui te khai alo ti ve maya ti chuan tlangwal nen a u mun hima an kalpui hnu chuan Abraham chu tlangwal ama ron pui tu chu makti mel tak hian a han ena chu tlangwal chuan aril ru hriani om tak hian kapu kan la in mu ve lova min thelo po ni la kadem lova che in ron thlen zan khan ral ven na hmuna ka om ve wangin in hmu na hun rem chang kan nei thei talovani inaw harana fapa upaber le ifapa tur lota kani hi
kapa te pahnih hmun hlo ama an om tlan chiat san chu ka thil du lo berani hetiang hrep buaina nangni thlengthlenga in han tok ta hi kapa wang chau ani si a aron ti a Abrahama chuan lota kalom tak zetani in buaina chu kan buaina ani ve thawalom ipa thisen le kan thisen chu alem chuang lowasin alo ti ve a guti ho so samna laka ron tlan chuak theite chu mi tlem te an ni a an hrei pui le ngun nam laka tu te chu engza che ange an ni po a hriat thei to lovani tera le Hebron te chuan an omna atangin an lo la thlir renga an maktilu tuk chu an chek tlok maya che sonjai reng an rel theilo an thanga mel ma ten an mitha tele an thian thi te ruanga an thil du zong a om lo dapa an wak vel ruai te chu an en renga an du zong dap renga an man hlelawang hian sahim na zonga tlan chuak tlem te chu an lung kham du to lovani terapol te zinga po mani in sa seng theilo then khat chu an thian ten mun him lama an kalpui lama an kalpui ve man lo te ro chu guti ho chuan an that mia mai ni an indoni atanga ni na tlaya chuan indona athibang hliam tuar mi zasari zet te chuan terakhwa ur khopui kul kongka an ron thleng thei sama ralbei tur an kal hlan hian tera chanchin le athang bo na chan chu khopui chunga hian athang vel na sa a mitam takte chuan an oi lova ma se khopui kongka an ron thlen meu chuan oi lo thei ani talo no nau tlem te le indona ami hliam engemaw zat te chu chawle beidong em in an lo ho ta si a an chawle beidon na bel cha turin kho chunga mi te chuan an lo musitin an lo deu so na samai le ngala tonma abe phangai lo tu kut do te chokhon le phar te thlengin tera chu an lo awnom na vak maya phar ho chuan putera le a ho te kha kanjinga in lo tel ve du chuan kan lo mi khwalang cheu nui bok chungin an lo ti a an chunga tukver in honga tangin nu pakhat hian ti elnan nanara poi thiam te thu oi du lova mani thu a ral lo wa be tu te chuan fak an phu hle lo mo milian tera fapa tuna chuan in ro khan a chan thei to lowang cheu aron tilong long maya kothler pakhata an kallai phei chuan in chhong chunga tangin chilte an ron chak khum hialani heti taka diriam na hi Abrahama phei chuan atwar theilo le zwala hankin let maite adu ut thina ma se abulakal a u na hora chuan khai an khinglet ve ngai lo anti anga ite ve te chuan an ma ani tluklek ini ti na ani dona sin alo ti thina wangin a in beng dai thei sham thina ni lota chuan daria chu lo wa thleng ma sa a apu tera tele sipainol pui an ron thlen ma a engkim atul angte lo bua sai lok turin atira ti chuan daria chu rang takin tera in lampan chuan atlanta a tera in awathlen chuan an ho tu pa mutna tur tele midang mutna tur te in hliam te da na tur te sipai ho omna tur te chu bua sain an buai ta chuk maya ti chuan engkim an lo pe fel vek nu chuan tera le sipai hliam ho te po an lo thleng ve ta a chia lo mei chia te chuan hliam te chu an en kola naupang le nu nau ho te chu an chau to em awangin pindan pakhata an mu khom rui maya a thenin an eile in tur an lo buat sai mup boka ma ni zona theu chuan an buai em vek mayani tera le Abrahama chuan harana liam na tak tuar mek chu an chung ko pindan bi ka an ron lo tera an pindan lum nuam tak chuan an ril ru le tak saha chu a chhok songin an hria ani tera chuan a fa pahliam chu ama pindana ngei da turin a chhia hlo te chu a han hril le a fa pa te lo om na tlang awa thlen laia a om ang tho khan tuna po hian na hora hian ni khwa ala hre chuang lovani tera pindana harana damlo Hebronan aron to lai chuan afapa lotate afanu te pahni milkai le iskai te po anlo omve a daria chu tirka bera an nei ta ka wangin heti lai po hian damdoi le tuilum te po la in alo pheve sek maya chu chung ko khongai thlak tak chuan chu pintana chuan
harana lo that chwa le hlan chu ngak lel takin an thira soitur hi awang em mai ni an ho kong tluanin le khopui an paltlang chung zong po in tera hian engma asoi lova ma ni in khongai wang po ni lovin apoi tilutuk chuan soitur a hrehlol lo ani ber chu pindan boruak rit tak chunga chuan khonwar eng thamang lo hi a in chi a mitin mai chuan an ngai to na theu an komta emoti turin tuma in belovin are tlok mai ni daria chuan a pheng long tumlo na te po arei to fu in a sia a hlimwang ni hau lovin chu in chung boruak rit tak chu alo zang khai deuh be seiwang zokin a pheng long chu a han tumta a pheng long atum lai hian a omna pia an ho tu pa Abrahama thungoi reng chu awa ena a huai sen ziate angai tu achwaka angai sang hle maya an pu ber teralam awa hoi pheile thung chuan afapa harana bula athungui laphi awa mu a aril ruha na chu hriat thiam puin a khongai hle maya han thlamuan thei hi achak em ani a pheng long atanga rimoi muang fan rei lo chuak le an thing tu puak ri trak te chu a in choi phian maya an zawai chuan an ngai tha a achanga harana ron tho hok ri tele chu pindan chung boruak ri tak chu daria pheng long tum chuan a hlia khu a an ril ruha na te po engemaw chen chu a chhok nge ani Abrahama chuan abulami te chu a han thlir kwal vela an chaw hlom hle ani ti hi a hre theya Hebron a phei chu thu chungin alo mu hil bor mai ni nula mel tha milkai po a thungui ngiai maya iskai naupang du om tak po chaw tong khongin a thal der mai ni hetiang shepa lungai na vor top lotem ve tura tan chuam iskai phei hi chu apam mai lua in Abrahama chuan a hria ani lota harana fapa po tuna chuan tlangwal zet alo ni ve tareng maya engkima tlangwal tha chhor thei alo ni ve ta apa tera chu alua kel samto khopin a upa ve to a ma se ma ni ril ra te chan tur chuan alaram mu thei fo maya panamai lo tak zong ani harana ron che chuan aril rungai tu ana chu ala peng ta a rang takin anaw chu awapan hnaya haran I harem min sha em I u Abrahama kani hi aron ti a daria pheng long tumpo atop chata tera lo muthu diar to po aron meng le a midang te po lo harin harana bula anron kal khoma tera chuan harana lu soi nok chungin kafapa min sha em ipa kani hi han har ram te khai ati ngek maya chuta le beisei angreng si beisei ngam che box si lova an thlir thup lai chuan har sati mel takin kapa aron ti chuak thei rama tongkam khat chau po ni se hetia aron tong chuak ringot po hian apa tera chu atilom em a harana an mutna khoma chuan thukain alu chu amal chunga angata duat takin achol sak hliau maya teran afapa athlir reng lai chuan voi khat dang har sati mel takin aron tong chuak le ta a kapa kahmangai che sin keima awanga in boina zonga hian min ngai damang che o aron ti a tera chuan boya chutiang engma soi ngai lo tong to hri su I thale mayang alo ti thuaya harana ero chuan engma soi chhun zom le to lova achung te chu hria ang po in a ombok hek lo ti chuan harana thi chhonga le reng boi somin an hun tam jok chu an mangta a zana te po an men pui zia boka zan khat chu an ti dan pa nga in harana hi an chung kwa in an men pui le a zan te alo rei to awangin an mei to te po a han tran to nge a pindan chunga mi te po an mu hil deuh vek to ani tera ero chu chaw to hle ma se alameng tanga akhat tokin afapa chu azuk thek zok thina zanlai thleng don to tia chuan Abrahama mu thlu chu engine mo ron thong tho tlatin a in sia a han hoi kwal thuaka damlo men pui tu te chu an lo mu hil bor hloma ti chuan pa chu va en le a angai te in harana chu alo la kwa chel maya
apa mal chunga lu ngatamu anau harana azuk en le chuan amit menga tangin anun na in atha to ti hriat tak hian alo mel reng to maya engchen rei nge hetiang hian anlo in kwa to ti Abrahama hian a hre thei lova engchen rei nge ama chawa afapa hi alo boi som to la a hre thei heklo anau ruang chu apa mal chunga tang chuan pom kangin thut thleng dup nuam taka hian amutira apa hna chuan kapa pona hian lo chuak te pon bo ruak hian ati har dewang che aron ti a pona chuan an injui chuak ta a nahora ero chuan ake ahlia motor kha alanat emawangin Abrahama te chu azui chuak ve thei lovani terapol te zinga indona atel ve lungleng mu hlei thei lo ho chu pona meilum ain an lo lamenga an lo la ti khoma Abrahama le terate lo chuak an hmu chuan harana chanchin an lo zot wata athi thu an lo hreta a anzinga inti ho tu deuh ber chu alo ding chuaka tera chu rondin chilin mu sit mel zet hian han ena hei ipathian te thu I oi lo wang le midang te iswai kholo wang che ani hi aron ti ta phiar maya rin lo deuh maya za pa na nei mi alova chwa chalna han tok ta mai hian tera chu ati ham haya han chan dan tur po ashelova ngoi chungin akor fual chu ahmer tangot ngot mai ni Abrahama alo inrol wata chu mishing zak thei lo zet chu aron phi perdora chu pa chuan an in hung na bang awadeng dot maya tera she om tilutuk po chu an in hung na atang chuan atlan chuaka khopui lama chuan atlan liam ta a Abraman athe tluk pa chu khoi chun zom du hle ma se apa tlan chuak chu awa ta zoka an in hung po na tang chuan an pia hla fe a apa chak taka kal hlok hi awa mutheya rang takin awatlan phei ve ngala Abraman apa awa phak lai chuan apa ril run na lutuk chu alo khur hlok maya apa chu han pom chota kapa khoya nge kalidu min han hrilte idu du na kan hruayang che a han tia apa chu tong pe lova a chau tong khong lutuk to awangin Abrahama chuan khopui lai ri lama chuan akwa pheya khopui lai taka in thoina lungrem do san bula chuan an thudun ta a chu lungrem tliang hlur mai nisa in a emro ruta chuan tera chu a thing thinoka lungdo san chip lam chu enin o nanar min ngai dam ro ti in a out vak maya Abrahama chuan athil mu chu rap thlak ati kher mai apa ashing tu nge mai heti taka a han khosa hi mak ati em maya michak le mani in ring tok ve tak ne thin sal ang maya van lama ban phara a han trap tawak mai hi mu she om ati em ani apa chu kai thoa ril rupa ngai putir le tumin abeita a kapa thote khai inti har ram tumte a han ti thina ma se apa chuan chan po aron chang lova ati dan ngain van lama kut pharin atap vak maya Abrahama chuan tun hnaya an chung ko chunga thil thleng tele apa din mun nge heti taka a han tla niam ta te hi angai to a ani Abrahama la in apa du angin he pathian hi abeve thei to si lova aloding chuaka an chunga thla eng no rui cho ena an har sat na te chu hriat puin aron khongai mel lo em mai le ngala van chuan amoi na vor top chho in arsi te chu lungmoi ang main an de no maya kha chu an nu berni om takin alaya a eng phut bokani ti chuan vanin aro puina puan moi ber lung sitaka asin lai le an khove la lui lian pahni Tigris le Euphrates lui puite po in mani kong zo a an dan pa ngai anga an luan dul lain an bulloka ur khwa a thong chuan mishing pahni pa fa thisen in zom te chu in mangai taksi rilru in person mmc in chu zan chu an mang duna pakhatin min ngai dam lulro van lamban chunga ati vak lain pakhat thung chuan olalpa hriat thiam na min pero ti in tongtai na hla alo cham ve mek bokani nanara temple lungrem chunga pa fatlai war te chu jing kho fing cha in an lo tho chuaka khopui jing thom ri nuain aron nang zui ngala an pani chuan rang takin an in kai thota a
tera chuan an omna vel chu chau mel takin a han mel kwal le te te a ti chuan a fapa lo ngak reng tu nen chuan kalson zai an rel ta a Abrahama chuan mi jing tho an tam ma in apa chu an in hruai thlen man adu awangin apa in atlin ang to ka chakin akalpuya apa taksa le rilru she om tak chu toma in an ron mu sit a phal to lovani ala zin deu wang po anyang in chung chu alo re deu rui maya che alo te le mi khwal then khat te ro chu an lo tho to a ti tur tul ang te an lo ti mol mol to ani Abrahama te pa fa an lo thleng te an han hriat chuan ron hnem turin le an khonga izialan tir turin an lo kal khom trak traka harana zalna pindana chuan an lut khom ta a Abrahama ero chuan apa chu ama pindana kwa lut ngalin khuma amut tir ta a nahora kaltra lei theilo po rang takin aron langve ngala unaw pa Abraham kapa chu enge a an lo ti ve thei ka neyem aron ti thuai thuaya Abrahama chuan apa chu ti buai adu hri lo wangin tuna chuan han mu hil le loksela aron har huna kan ti pui a tha in karing aril ruha lutukin abwal kholo zovek niberin ka sia chu wangin aril ru alo pa ngai le theinan kan be phot po angai mai theini aril ruha na hi anamen lo e matin ni alo ti sar sara nahora po in Abrahama thu soi chu dikti mel takin alu alo bungat ngata tukver lam apan santa a Abrahama chuan nahora chu avapan hnaya unaw pa kapa hi enge ingai dan avati a nahora chuan anpi a khopoi zau tak chu thir rang chungin ngoite ka hre thiam bik lo hle mai ngai tu amuk mel za thian alo ti a unaw pa Abraham thil kaldan abwai zo ta ni hi kan pathian nanara thinrim na atong bua te po anive thei tho mai kapa hian apui thiam te thu apoi salova pui thiam hovin an thu oi lo te chu an chunga atiman chawa Abrahama thin alo thok ta thut maya nahor chutiang ani theilo aron ti tuar maya athin ron thok thut chu rang taka in beng dai le in onem zokin unaw pa min lo hre thiam te khai ke ka thlir ve na lama tang chuan kapa ngot thi kan bur bun thein ka hrelowa ke ni po in hemia hian mo phurna kan nei ve nge ni chu wangin kapa hi shem alo ngai ni chuan ke ni po hian shem na chu kan phu ve thovin ka ring ke le nang ain mo aphurit bik theilowang ani theilo a khopui le afapa nge a hmangai luat wang ani mai lo mo ani le athil ti swal te chu apathiana kalsan wang le apathian na arin to lo wang ni in iring tak zetem aron ti a nahora chuan chutianga apathian na aring hlel hiala ingai ani phei chuan akal swal iti na emni aron ti let ve thunga he nahora zo na hi aril ru athil ommek ani awangin Abrahama hian mak atilem lo tuna aril ru suk thek dana po hian kal swal ti tongkam amang du lo chau zo kan si a han ngoi wanga chuta a u nahora lam chu enin ni e nahor kal swal zia che ani keipo hi kal swal zinga an ho tu ber kani nge in karing mana tang to in rin hlel na in ka khat to si a han ti a la soi zo lo fawa in shia ta wangin onem zokin nya ka u keipo in hetiang pathian hi karing hlel tak zet to asin he pathian hian ami te laka rin omna abei seya ani chorin om si lo ami te torna po poisa lo pathian arong bol turin pui thiam hlemhlet na akhat ho po apoi ti heklo ahmangai ber mishing te thisena tlonlung oi ngai pathian ani te po hi ka hre thiam ve theilowani kapa pathian hian alaka rin om tura min du chuan heng zong zong hi hriat thiam na min ron pete se aron ti chuak ta chiam maya a u na hora thung chuan chu pathian chu idu na ron ti pui tling turin i chhia hlo ang main chhori tum ti na animo a han ti le a Abrahama chuan nilove unaw pa nanara hi ka hriat thiam na aya thuk pathian ani hi karing lo ka ti na zo ka ni chu hunrei tak ama hriat chian le hriat thiam tumin ka bei to thina tuna ama ka hmu aya thuk hi engma ama a hian ka hmu lo apui thiam te ngei po ko min ka zot thina
tuman ka hriat na bak chu min hril thei si lo ka du ber chu hriat chian na hiani ala ti tral maya anaw Abrahama thu soi chuan nahora chu adeng na hle maya phatsan tu ini che chu kan pathian chal thei tu chu tu nge mo ini le idu na chau ti hlo ting turin kan pathian hi chhor thei I in ring ani mo ati ta khur khur maya Abrahama po in tuna chuan a thin lung chung ril bera alo von thin chu a phor chhuwa angai ve ta nahor kan pathian chu ti te su I pathian zong ani mai thei ke pathian ro chu ani ve ozong lo mai mihring kani a karil ru ariak reng thil te chu ka zot thiang ani lom ni ati chuak ve ta a nahora chu a thin rim hle maya mihring chapo ber I lo ni hi aron ti a an tong po chu a ring ta hle maya nahora chuan anaw chu chhuah san tumin a han in hera ma se apa chu alo thawani ti a han hriat chuan a let le a kapa mule te khai ti har che kan tum hlei nem aron ti a tera chuan a fa pathu soi chu hria ang po in alang lo Abrahama lama chuan ngil takin a pheya a fa pa chu amita a en ta tlok tlok maya an ti ti zong zong kha apa hian a hriat hlau em ema an pathian nanara a phat san thu phei kha chu apa hian hrelo se adu zo kani apa heti taka alung oilo mel hi ala mu ngai lo wangin a ham hai zo veka soitur reng reng a hrelovin ading ngoi reng mai ni tera chuan a thin lung chung ril bera tanga ron ir chuak huat na le thin rim na top khokin ring fe hian phatsan tu aron ti tuar maya Abrahama chu la en reng chungin nang le zelin min phatsan ta animo ani le I tha tu te thi sen thleng hian I phatsan donem ni I pa le I pathian hi I phatsan tak tak donem nanara ro rel na huang chung atang hian I tal chuak thei tak zetang mo nanara ro rel na huang chung atang hian I tal chuak thei tak zetang mo thi ve thei lo nanara thunei na po poisa lo du zong zong ro rel tuwa in ngayem ni ka pathianin min shrem ani po in nang kal swalfa ka hrin wang chau che hi ani ta ve ang Abraham tu nge ini tak chule kala ka tangin ilova mi hrang ta ve ka va hre ta lo che em ati ta vak vak maya tera chuan tongkam mai po du tok to lovin an banga ada hrui fiak chu a phi thaloka Abrahama chu a hlap ta chiam chiam maya rin lo tak maya apa ko ta tuar ta mai chu Abrahama chuan mak atilu toka lo inven po atum hran lova ma se apa in avuak tak zelawangin alo indang ve ta a apa tera hi pathin ram ve takani awangin ako chunga thin urna in up zong zong chu vuak chho atum ta emoti turin Abrahama chu a hlap mial mial maya aril ru abuai ta emoti tur hian mi apa nanara min zil na hi ti top thein I in ringem ni ati tuar tuar boka nahora po amang ang to hle maya apa chu va thela tuma apa ero chuan nang po in I lo chanang mo alama itang ve do nem ni alo ti box si a nahora chuan apa chu dombe tum chungin kapa du tok to ro khai I khoi na lutuk do ne alo ti a tera chuan latin wai chungin uicho angtluk lakin I lo ten omani hi a han ti le a reife no chuan nahora chuan apa chu a thel thei ta shrama anawla chu hanboi som ngai na hre si lo Abrahama chu alo tho chuaka apan avuak na te chu adom vong vong maya nahora chuan apa chu khum lama kwa phein awamutira an pa fa an in kwa pheilai te po in tera chuan Abrahama a an khum chu alabang chuang lo Abrahama te unaw chu an in enduna an pa chu ril runa le beidongin a zo ta a an ngai hialani Abrahama ril ru chu adam thei reng reng lo maya apa in a khoina ai khan a u in mi chapo ati mol mai khan a khoina a an in chunga chuan aleng ta hlek lo maya tlan chuana tur amel ruaya a hnai ber kong khara chuan atlan chuak taringot mai ni engma ngai to hlei thei lovin khopui ko thler te chu atlan pel zela khopui pona ram hnuai lama ake in atlin lo thlengin atlan ta a Abraham ril runa lutuk apa in atanga tlan chuak chu Euphrates lui kam chim lam lungpui lian tak tak omna
rai ruang mun thlengin atlana engchin rei nge atlan po a in hreto bik lovani khothlang lamani tlatur eng sen phut chuan abula Euphrates luipui chu aron en phuta luiluang te chu antle sup sup mai ni apa in avuakna te chu Abrahama hian na ti to lo ma se avung bur maya lungchunga thu in a indom kun renga engma angai to amumal thei heklo hetia a indom kun reng lai hian api atangin thom alo om tatlat maya a thutna atang chuan tol hniamin lungphena atol luta tuna omdan ang hi chuan tu man ron mulo se adu ani ho topa Abraham khoya nge I om min hre theyem o a hret than em hian aron ti ta phut maya Abraham chuan tu nge ani a hailo wangin tuna omdan anga ron phok tu atan po amidu lo ber ani si a aron phok tu chuan Abraham I thamo min fiam to te su ka hmureng che ania aron tile a thingkung lian tak phe na tang hian mei che pakhat hi alo pen chuaka Abraham chuan a hliam te chu thup tumin apuanin alo in phen tok toka ma se in thu phlei thei ani si lo ti chuan bi ruk san thei ani lo ti a hriat no chuan alo ding chuaka chibai sara aron ti veta a sarai chuan aron pan hnaya Abraham engti zange englai ma in min bi ruk san ngai si lova enge heta iti reng reng ati a amit meng moi takatang chuan Abraham nen hian an in mel hriat hle ani ti a hriata chu wangin Abraham bo ruak ton hriat pui ve talo chuan aron fiam pa ani sarai bok chuan melhlim tak hian I thil tum chu ka hrethiam ta karon kal min lo hmuru a min lo bara khai itumani chiang mai aron tile a Abraham chuan melhlim lan tira tum hram hrama sara iring dik lutuk chu che chu katumani ma se min ron phok ta si a ka fiam thu atop ta der mai chu wangin min kalsan to mai ta che ati a sarain kalson atum silo wangin zo na azot ze lang ti hlavin Abraham chuan kalsan atum ta zoka sarai chuan rang takin aron oma min kalsan itum tak takelo I indu e mai aron ti chul maya Abraham chuan ti ngai na a hriat to lo wangin sarai chu alo ngak le ta zoka voitam tak chu aril ru in he nula mel thalutuk nei theidan hi alo suang tu to thina sumle pai engzat che in nge manto kang ro engzat in nge leizawang ti te chu aril rulian ber ani thina tuna tlansan a hantum tamai hi makpo a intive hle ani sarai hi ur khomi hausa ton to fanu ani a apa tinen po in mel hriat thatak anni bok abo rok tonin azirlo ema wangin le apa in avuak nate alavu na wangin he nula nen kher hi chuan omdun hri lo hi adu zokani sarai chuan Abraham khongai takin local naite zan im chu idang lam riau mai ti pa in abana avavwana tangwak ngam si lovin Abraham chuan ngoite sara alo ti a sarai chuan khai Abraham I in hliamani mo a hanti a Abraham chuan lungkham om lo tak hian engma ani love alo ti wata sarai chuan Abraham engti zange khongai takin min hrilro lainat mel tak hian aron tile a engma ani lo Abraham chuan alati ta trala sarai chuan engwange min hril hramte ka hriata ngai ni ati tatlat maya Abraham ti ngai na hrelo chuan mei cheti mo tak ilo ni himole ati taringot maya sarai chuan min chang thadu lo malom ka ngai tu awang che in kadil chutani hi alaron tile shrama hnial la chu I hrat zeka I mei cheni na hi I hayani lo mo chutiani zongin kapu min ngaidam ro sara min enchi klutuk lote ilaka hian thuruk engma zep ka nei thei lo ti I hriat to kha ani le Abraham sarai adu zia hi an tlei rola tang to in alang chuak fo thina zep thei ani lo reng ani an sikul kallai te po in an zirtir tu te po in an chai hial thina
an pahnia an inzui chot thina wang po in handem lo chi la an ni hek lo an in ngai nat na hi arei to ema arei po ule an indu na hi azwal mai si a Abrahama hian apa bungrua ramtina aphor kwal thina wangin urkhwa a hian a cheng tam lova azin lo chang chuan sarai bula hian atap chot thinani ramhla tak taka zinin nam sang sang nula te po muthin bok ma se Abrahama ril ru a hian sarai bak chu nuladang an leng lollo ani ber Abrahama bok chuan ilung oina zana ka chan lo che chuan min tha phalin ka ring si lova min chel khotlai dan i thiam hle mai aron ti a sarai chu alom ril ru hle maya Abraham kabula hian lo thu hle lela ani mai chu alo ti a an pia tlang vela tang chuan zan thlifim vot zet mai hi alo te thak tran to awangin an omna vel chu avot vur to ani Abrahama chu angoi renga sarai po in Abrahama tong ngakin ngoi alo chu ve boxi a an ngoi dun ta tlok maya hun engamo chen nu a chuan Abrahama chu loading chuakin sarai bula chuan aveiton seka Sara kan chung komwal phona te hi I sheve kang chumo a han ti chuak phong maya guti ho te ne na in do na te kha chu sia e ani le ne a kan om te le kan tlom tak dan te kha o sheve tho ve ani le kan tlom na te chu mwal phona a ingai lovem ni min lo ngai dam la in chung ko in pek na zo zai kha ke chuan mwal phona ka ti ve lo Indona atanga kan lo ho miza tak ten min lo mu dan tele kapa ngei po chibai an han buk du dan te po kha isya emni miza te iti kut do le no chizuar ho an ni jok lo mo in thian te chuan tu man an musit lo che wasin ngoi te sara chutiang zong ani theilo iril ru ala thiang lim ema ilaman phavel wani don chu Abraham ka hreswal lawang ma se thudi kani miau sia a tite ikalson to zok te ang ngoi lok te Abraham lakalson lo te Abraham kalson tur chu sarai chuan va u min abana avamana Abrahaman akut vai kian alo tum po in awan nget sau maya Abraham khongai takin ithil soi tum kha han soi zo lo te mei chemol tak kani hi ka hailo ma se iril runat na kha chu min han shil ve sham te in Abrahama chu ala chel tatlat maya sarai mit menga chuan ama laina tu tak takani ti awamu a hei hi tu na ama mo lian ber ani bok anril ru le tharau mamo he hmuna hian an in mu sak ve a chu an pani in mangai na sui nget le zwal tu anita a thule tong kamin adai tak lo wangin Abrahama chuan sarai chu akwa ta vong maya sara kapa in ama phatsan tu a min ngai tlat maya chu wangin ka chunga aril runa a in hri thata ani manzana kanau thi khan kapa mizia athi pui veta emoti mai turin nanara shemna to ka ain ngai tlat maya ati ngai na takpo ka sheto lo a hanti a sara ichuan ama lainat mel tak hian o Abraham kawahan khongai tak che em ani le ihliam tinen hian enge inzom na anei min han shilte ati a sara shil che hi ka she ngoi asin chutia kapa in ama phatsan tu a min ngai ta ka wang chuan kalaka aril run nalu tuk chu apuak ke ta a hrui fiakin min watawak mai lom mole sarai chuan Abrahama mel chu phok fe hian lo ena midang ni lovin ipa terameu eng at na tharawin nge manta angle Abraham thil zong chu min shil tlang lo mai te aron tile a Abrahama chuan sara mishing thithin te ming chalin karel ru chung ril ber ka phu chuak ta ni chu ati a an pani chuan lui kama an inzui thaduna Abrahama bok chuan sara kan nau pantet laya zirtir na kan don thin te kha iring lel ve nga yem aron ti chuak phong maya sarai chuan shil hai mel zet hian Abraham engiti na nge a hanti a Abrahama chuan ani le karin na ka phat san thu fa cheila
tuna min chil ang hian min la chil du angem alati ta deuh dewa Abraham tranpui chakatumang ka theina zong zongin ka tranpui ang che nilo sara ila she thiam lawani chu tranpui phak to lo khoparilin tlu cheta ila kaban hi ila chel zel du angem kati na ani chu sara i chuan in ngai to buai me alovin Abraham kazuyang che min mamo ni akashia chung chuan kazui tlatang che alo ti me maya sara i tong kam ngai thak nuam tak chuan chak tharna aron pele ta ang mai hian athu soi chu achun jom le ta a ine na ka thu soi wang hian khongai takin min phat san lawang che min lo she thiam sham la ka han soi chun jom le te ang ai kupta rama ka zin trumin nanara lo pathian dang tam tak an temple ro pui tak tak te nen ka mu thina tin ni le tha le arasi te khovel le achunga cheng ran sabiak na temple te ba ka luipui le anlal te biak na temple thlengin ka mu to thin sumdonga ka wa vel na lama million le an pathian biak te po ka wa mu puya khovel lal ro pui le pathian ni ko pa an ngai faro meu po komin arin na chungchang te ka thli thlai thina engma danglam na mu tur omlo hunrei to takatang khan he thu hi ka ngai to thin ka pathian chu tu in nge pathian tak ani lo ti min hril theya tu pathian hi nge lema eng pathian hi nge pathian tak tak chu ni ang heng pathian ka soi ho pui thiam te hi hun ka nei ang angin ka kom thina kan biak thin thla pathian nanara biak na bol hlo le an pathian biak na bol hlo te chuan engma danglam na te chiam an nei lova an ser le sang po alem chuang lo mi finga in chal ho po thahnem tak chu ka kom boka an hne na tang po in engma chhar chhuah tur om hek lo thaki pathian ani hrim chuan ni le arsi ho te po khi enga nge pathian an ni lo bi kang an ni te la khi hetia kan hmu ba khi engtin ma kan han be thei lova min chang lova min ron chu kha bok hek lo keizong sara ka hre thiam thei lovani a han ti a sarai chu angai na shelovin ading renga han hnial na tur la a hre bok hek lo Abraham keizongin karin na chau lo hi chu han soi ve tur ka shelo alo ti a ma se sara mishing hi rilru ne yesiam kan ni a chu wangin chu kan rin na chu omze nei ani don lom ni ka u in mi chapo min ti a kalo chapo de ute po ani fa myang kalo chapo ani po in nanara hian min han khoi chin sela kadu ani keizong hriat thiam na ka nei don lo chuan thi po ka thimayang katan a than omjok kan thla tu te thla le chhong tu ten bangbo takin an lo ring het bur thina chu chuan atopa thlan muala a hnuk lut thina kongbo hne na tanga an don chu kongbo chungin an tu le fa te hne na an hlan chhonga chu cha chu kongbo ve tho chungin an in hlan chhong zel thin ni in ka hria alati ta deuh dewa sara i chu ngoi ringin alo ladinga amiza le ngai san thin em te engma lova aron chhuah tamai chu mak ati em mai ni soitur engma a hriat ve lo wangin Abraham chu tiang thu chu kalangai thlangai reng lo alo ti ve ringot maya Abraham avek chuan ai kuptarama khan arsi chanchin hi kanzirna sa thin em a ur kho chuak te phei chu helam hi kan ming cherna ani hial reng ani ai kuptarama arsi chanchin kanzirna atang chuan arsi te tha te le ni po khian ma ni kong an nei thewa omze nei takin an inkal hwal thina van bo ruak zau lu toka arsi chiar sen lo te khi an in su buai ngai lowasin ti chuan heng ni tha le arsi zo zai te khi an ma ni kong theu zo a in chuk to rem taka an kal thei dan ngot te po khi ngai to tham a oma khi ti zo zai buai na tok lova an kho sa za thei khi ka han ngai to hian amak ka ti lu toka thunun tu herrem thin tu veng tu thilti theina ro pui tak nei hi omin ka ring tatlatani alaron ti chuak ta deuh maya sara i hne na tangin nial na emaw chan na engemaw tal mu be sein alam awa hoya
ani la chu lung ang main alo ngoi tlat boxi a kadu taksara he khovela hian kan no pan laya nautelem du ang anga kan omtir ang maya mi te du ang anga om tur ni in ka in shelo om zene nung tur kan ni don lom ni nge nun hian om zia nei lo zok a han tile a sarai chuan Abrahama kut chu chelin I thu soi zong zong te khan min ti hlau thongin ka ngai to ngai lo narama min hruai lut tatlat mai I thu soi tam tak te kha chu thu fing tak ni in ka sia ka ngai to ana hi atoi em wangin han hnial ngai na chepo ka shelo alo ti a kanun hi keipo hriat thiam na tel lo chuan akim lowa aruak vekani sara nang ngei po khan rilru a tumna tel lo chuan ruak viawa in hriat na inei thin karing kathu soi chu I hre thiam tiro Abrahama chuan ati a sara I chuan Abrahama thu soi te chu hre thiamin a in hria a ma se engma soi velo Abrahama hian a hmangai ni ti a hria a ani sarai po in a hmangai ve boka chu atan atokri in a hria ani Abrahama ne na chuan I thu soi te kha hre thiam vek lo mai la I thil zona chu ka hriat thiam pui che sin hriat thiam na idu taka chu zong ze lang che aron ti chuak ve ta a sarai hian atharau tui hal na chu mu thiam pui ve re ruaya a hriat awang hian Abrahama hi alom ril ru hle maya foina adon po chu atan thil hlu takani ti chuan an omna atang chuan chuak dunin kholama chuan an inzui ho ta a ole tikhan episode ni na atan chuan lo du tok le tari ila min ngai thlak sakawangin kaloma episode thumna min lo ngai thlak sakle theu don nia